Hello ah kan channel ah chhungkuain kan lang khat deuh hlek a zanin chu hei a remchang kan ti dawn nge mawni KTP ah KTP inkhawm ah vawiin hi December ni 21 a nia zai turin min han ti ve hlauh mai a tunah hian inkhawm tan pawh a hun hnai tawh maithei biakin hi kan hnaih a tichuan hei ah vawiin khan Vawiin khan lungleng lamah thla ka la a, ka thleng chiah tunah hian ka insiam sawk sawk a, ka hla sak tur pawh hi ka in practice hman lutuk lo a, amaherawhchu tingtang nen ka han zai mai ang a, KTP ah hun rei tak ka zai tawh lo a, zaninah zai tura min rawn sawm ve leh vang hi ka lawm, min lo ruat ve leh vang hi ka lawm khawp mai a, ka kal dawn hnai a ni. Tichuan. Ka zai khat em tawh vangin ti mai ang i ti hian a remchangah khilai vel te pawh ka rawn hawl thuak thuak mai thei a kan zai lai te pawh. Tunah hian hei kan nu te an awm a. Pa. Helai hi. Pa. Kan nu. Gift exchange tur hei. Aw gift exchange te an tia ka ka tel ve nghal dawn a ni ti hian. Khawi Hming ziah ngai em? Min lo lei mi. Aw hming ziah ngai em? Aw. Hming ziah ngai lo. Aw hming ziah ngai lo ang. Emaw emaw emaw. Mawra aw lawk sawi tha teh lawk ka lo hawng hunah. I lo hawng hunah maw? Gift exchange kan lo ti ang. Ni lo ni lo i lo hawng hunah i hre em? Eng emaw kan unauin kan lo surprise ang che kan inhmu khat che hre em? I tawng zawi em i tawng. Kan inhmu khat chia i lo hawng hunah kan unauin thil kan lo surprise ang che ka ti. Ka thil kan lo surprise ang che a. Inkhawm ban inkhawm ban ah maw? Lo vlog lut ve hrim hrim a. Kawngkhar ah i rawn thlen dawn ai hre. I rawn vlog lut dawn nia aw. Kawngkhar atangin maw? Chuan. A i thu vek alawm ka pi. Chuan surprise maw? Hei battery hi a bawm hi a dah thei vek em? Eh kan nu pawh hi nalh ve tal tal a. Tial mawi te. Aw engpawh ni se biakin ah ka kal dawn a hei. Ahh tingtang nen hian tingtang nen hian kan chho ang e. Umm ka rawn chhunzawm zel ang hei hi nakinah tuna ka sawi lai mek hi ka rawn chhunzawm ang a ka bawihte khanin i lo haw vel leh thil kan lo surprise dawn se tia eng emaw min tih sak dawn ni ka hrelo min hrilh la thawi te tawi te tha deuhin han zai la umm tha deuhin zai kan tum a niang chu umm aw ka kal dawn bawihte aw bye. Tizalin chu Khatla South KTP ah inkhawm ah zai turin min sawm a, ka zai a hei kum tam tak ka zai tawh lo a ti mai ang, zai turin min han ruat leh hlauh mai a, ka zai zo chiah a, hei inkhawm kan bang a. Tichuan Sanpiau, Sanpiau te kan ei nghal a ni. A nuam khawp mai, ka duh tawk teh ang a thak lutuk a. Chuan thil an ei a hei, kan la kual vel ange thil ei ho. Umm hei boss te zanin ka inkhawm chu thil ei awm zanah tak ka pur ur mai. Aw. Tui viau ang. Sanpiau. Awm awm tih hian a hran pawhin inzuar lem lo maw? Aw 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 i teuh ru aw. Aw ma pek te ho. Ei teuh tur a awm aw. Aw ma pui. Kan biakin kawt kan lut chho lawk ang e. Helai hi kan biakin a nia. Umm inkhawm kan bang tawh tihian biakin kawtah thil kan ei vel a zanin chu ka lung a leng khawp mai a K T P ah. Kan zai ve leh a ti hian eizawnna avang te hian kan inhmang tam thei lo a zai turin mi rawn ruat a vawiinah khan ka zai thei dawn lo maw ka tia thla kan la sia tlai deuh a ka hawng a zir pawh zir hman loin ka han zai ve nawk nawk a kan biakin kawt hi mawi deuh a ni ti hian concert an nei nge maw le aw ral lehlam chu. Chuan ka haw thla dawn ang a nichinah ka fate i rawn hawnah kan lo surprise dawn che ang tih eng emaw min tih sak dawn ni ka hre lo ina ka haw hunah ka sur min surprise ve dawn a chuvang ni kan vlog deuh na chhan hi tunah tak pawh hian Kima ei teuh rawh aw ei teuh ang good night good night hei kan inchhuk thla te hian chei nasa mai a umm ka peng thla dawn a ni mahse zanin ah hian ka che chhe hle mai ktp inkhawm ah ka zai a tunah khan kan nuin mi rawn be zo chiah i pheikhawk buna inkhing lo a tih kan en ngawt teng engah hian hihi a ni hi aw ka pheikhawk bun hi lo ang reng reng hle lem ktp ka ka chhuak zing ropui sia stage ah khan a va fu lo em e aw. Pawi lutuk pawi lutuk umm eng pawh ni se ka haw thla zel zel dawn helai kan inkawng kha ania bawia te bawihte te khan i lo haw hunah kan surprise dawn che an tih eng nge min lo tihsak dawn ka hre miah lo a zanin thil zel phawt mai ila kan inkawng hi thim khawp mai a kungfu thiam loh phei chuan tunlai phei chu kal theih theih pawh lo an lai bawk si a kungfu tlem thiam tel a ngai buanga helai khu buanga pawh a lo awm tingtang a ak bawk sia ka bawr bawk sia maw aw vlog khawi kal dawn e e e awle naktu kha kal hma ngaih kha aw. Kan in chu ka thleng leh ta a leh thawng lawk ang ap a video hi a tha vak lo mai thei aw min lo hrethiam hram bawk aw thleng leh dawn ta i lo em min lo hawn lawk teuh pawite hei guitar ka ka rawn vlog Ka rawn vlog. Lawk aw. Lawk aw, lawk aw. Aw. Ka rawn vlog e. Enge min surprise tur chu? Lawk aw, lawk kha hei ka tih ka thil hei khi ka dawn ve nih kha guitar te kha. A hit lo lutuk hei ka pheikhawk hi. Biak in a inkhing lo hi ka bun. En rawh. Hei ngaihna awm lo. Tihian ka zai ve chu ni aw mipui hma ah khan. Chutah englo te min la sem tir zui. Hei nge kha Bible chhiar chhuak tih vel ka a. Ka mai ni ching dawn maw? Kha hei kha kha tian lo keng la. Ka vlog lak lo ni aw tikhan aw. Aw tikhan. Ka mai mi ching e. Meng rawh meng rawh le. Ka meng e. Kai maw. Aw. Vawiin chu hmuifang emaw aw. Yes sir. Kawia vawi kal dawn. Enga. Kawia maw hei keimah lem tihna a mi ke mi hi a khap emaw a khap em hmul hi. Hei thla lak sak rawh hei Dawih khan la mek Dawih khan lo la mek duh rawh le kha le la rawh le. Oi oi ke bi kha kha camera kha tawi bete. Hei i light kha i light kha on rawh hei saw Dawih Dawih. Aw hei tu nge buang a mi nge ngah mawi a nge. Buang a nge. Buang a light. Aw buang. Hei hei ka lem an lo chang a nih hi. Le aw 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 GoPro ka lo nei ni. Aw. Aw aw aw. Kam dawn. Enge enge tih dawn tih. Ngaro. Kawngah ka rawn nui nasa tawh tuk a maw. In thil tih chu ka pui ve a. Ka coat te alo ha oi oi oi. Aw. Zanin chu hei Bawihte te Bawia te hian lo uang hle mai min surprise dan chu mak ve khawp mai ka lawm hle mai. Aw. Aw. Hmui te hi ti po ngai em? Aw aw aw. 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 One two. Eh. One two. Aw aw aw. I light keng tu hi tunge hming? Buanga. Buanga a. Buanga. Buanga light. Buanga. I thawhna rei tawh em he hna hi? Aw hei min chah chhuak ve a. Ani maw? A hmai chhawr kha tunge hming kha? Ruata. Ruata. Aw. Oi oi oi. A te te model a hmang dawn em aw? Ai mi lo ngaithla lawk deuh baihte. Ka pheikhawk inkhing loin hei biakinn ah ka lo zai anih chu. Ka zak lutuk. Tangaiin ka lo zak tawh zawk. Hei ka hriat chhuan a chhan chu maw? I miss khaw awl kha ka hmu teuh a. Aw a chhan chu ka mang ang lutuk a bawihte nu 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 pawi lo pawi lo a pa chu phone rawh ka han pe mai ang a tia pheikhawk kha a rawn keng chho ta anih chu. Rawn kan chho a tum a a zai tawh aniang a switch off ka ti a. I pheikhawk dah deuh nuaih kha ka va rem fel tur kha a lo inkhing ta reng reng lo mai. Ani le Pu Malsawm. Maw Pu Malsawm hei kan be lawk. Pu Malsawm an kawm che. Pu Malsawm thu lawk teh ta khan. Pa an kawm che. Thu lawk teh kha tlangah khan. Aw in nu in nu bulah in nu bulah khan. Thlalak hi i tuina rei tawh em? A rei ve tawh. Ka fate pian hma atang khan. Fate pian hma atangin maw? Ve nawk nawk. A ni maw? Kha kha lawk tukah thlalak nan ha ka tum leh nghal asin mawli. A tete thil ka lo zawh nawk che. Hei i u hi thla la thin tih hria em? Aw hre ve zeuh zeuh. Hre ve zeuh zeuh. I pa i pa maw? Hei maw hei hi tunge nih a buanga hi lo thu teh set ah hian. Ka pa pawh ka hre ta. Interview interview. Enge min surprise tur ber chu ka ha mi. Tikhan maw kan intih dawn a. A ropui ve ni. A tha surprise a nih chuan a tha. Ni ka surprise che. Phone ka tangin i pheikhawk bun thleng thei ka hrilh che a. Chuan hei hi. Surprise leh che a. Maw tha ka la la zo lo bawk. Aw buang. Yes sir. Ka fate hian ka tih dan an zir chak ve anih hi hei. A sam te lo bawk ve a. Aw. Aw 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 aw. Ka ke te hi buai thlak ka lo vat vat rawh. Aw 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 aw. Kha i to nge aw ka shopping. Thlalak dan ve chu. One two. Aw. A to lo thei lo ni. Pute la inthlak chu aw i phone in thla la ho ang. Engzat in nge min pek dawn? Nuaih hnih si. A to a to a pawi lo to kan ti. E e e lawk aw. Thil pakhat kan sawi leh lawk a remchang family a kan lan hunah khan ka sawi ang ka ti thil mak deuh ka hrilh ve lawk ang chu entute kha thlirtute kha hmanah ngaw rawh aw biakin kan inkhawm a maw nikum nge nikum hmasa kha a kum nga liam lo kum nga liam lo heng te pawh kan tar daih tawh alawm kum nga chu liam lo aw ai ni lo 2017 vel aniang Kum thum kum li liam ta vel aniang kan sawi chhuah tak loh chu helai hei hi hemi thlalak kan tar hi a ni lo aw a ni kan chhungkaw thlalak pakhat nge khulai mi hmun ni mai thei aw kan entir lawk ang cheu mak ve mai mai ka hrilh ang cheu hei hi helai hi kan tar a hemi hmunah hian kan tar lo a hemi thlalak hi kan tarna hmun chu helai hmunah hian kan tar thin a helai hian chuan. Inkhawm kan bang kha kawngkhar tuai hawng hmasa ber kha keimah mi kha. Keimah. Aw hei a nu hian kawngkhar a hawng hmasa ber a kan kan frame saw lai kan frame chungah sawn sava var a lo fu ran mai a. Thu. Aw sava var hi. A awm char Aw tukverh kha pakhat kan lo hawng nge ka hre lo a, sava var kha a thlawk san lo reng reng a ni aw. Kan hawng lo ventilation ni na tukverh kha kan khar tukverh keh kha a lo awm chu chu tang chuan a rawn lut. Aw tukverh aw tah chuanin kan family frame chung chiah hian a lo fuh char char mai kan haw pawn thlawh sawn a tum chuang lo a mahse kan man chuang lo a chuan a mak ve mai mai a kan ti ka ka rawn share ve mai mai cheu nih chu. Sawi chhuah rem em a ka ti a mak ka ti hetianga i khabe hmun lo nei ta hi pui ka ti. Ka fa ten Thang vel le. Ka fa ten Aw. Ka lu men phal lo a. Aw. Deuh tlat a ka fanu hei kan nu ka nui chuan phal reng a. Nang nupui te nei tawh em? Nei lo ve, nei lo pawh la ngaihtuah hman lo. Pu Gaby hi i zui thin mi? Aw hei. Pu Malsawma. Pu Malsawma aw. Pu Malsawma. Min chhawr ve a, sum sum te mi pe ve thin a. Min lo surprise dan chu ka lawm hle mai. Hau tak thei nia kan hmalak dan. Tawk tawh sela, tawk tawh sela. Buanga hi Boss kan kal mai ang A khami bawihte i boss boss. Lawk aw. I inthlak hma lawh lawh khan maw thla la ho ang u. Kha kha a nalh ka ti tlat, a tha ka ti tlat. Buanga hi Eng erawh khami kha idea i nei em? Ngatinge khatia i lo tih thut na chhan kha? Eh Sawi teh. idea idea tih ah khanin hei min inspire tu hi awm nih chu maw. Aw inspire tu Chu chu. chu naupang pakhat Naupang pakhat. Cute deuh mai. Tuikual a min in ka hre hre. Tuikual a ni em? Aw tuikual. Aw tuikual chuanin Engtea a nia hming Pamuantea fapa a ni ta. A pa lem a rawn chang a hei tunah hian lo en ula hei tihian a pa lem hi a rawn chang a duhawm hi ka ti em em mai a. Chuvang chumi chuvang chumi ni chinah khan a hming min zawh. Inkhawm kal hma khan. A hming kha kan hre chak. E e e. Kan hrilh ngam bawk si lo che a maw. Kan hrilh chak a chuan engtin tin emaw ni khan i fing ve reuh sia. Hre leh mai dawn ta. A tha e, ka lawm e. Eng pawh ni se. Tuia pheikhawk a lo thlak ang. Ka pheikhawk, ka pheikhawk tunge min hlih dawn, ka pheikhawk tunge min hlih dawn. Hei look, come on, ka full body hi lo ti lang teh, a mawi asin ka pheikhawk te hi. Hei i kekawr ka ha. Ka pheikhawk i bun a. Ka belt. Pheikhawk chiah chiah in ang. I kekawr chu a ha zui thei mawle va han mak ve. Chuan i hain Chuan hei hi zanina ka pheikhawk bun chu ni ta nih chu pakhat hi a pui ve khawp mai ti hian biak inah ka han zai chu nih hi. Engpawh ni se duh tawk dawn ang aw. A rei lutuk ang. Sawi duh nei te an awm em? Aw kan subscribers te zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi a. Lo like bawk ula. Lo subscribe zel lo share sup sup ula. Lo darh zau zel se kan Zoramah hian. Zel ang bye bye. Mangtha mangtha. Mangtha. Mangtha u mangtha u.